Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Argentina kha World Cup final match an khelh hma khan buaina an lo nei lawk em ni? Hemi chungchang hi tun tumah kan bih chiang dawn ang a, tin hei bakah hian Lionel Messi hian an chak loh hnuah eng thu te nge a rawn sawi tih te kan tarlang dawn a ni. World Cup final tan tirh hma lawk khan Lionel Messi video pakhat chu internet lamah a darh nasa khawp mai a, mi tam takin zawhna an nei bawk a ni. Tuna thlalak kan en mek hi MetLife Stadium tunnel chhunga lak a ni a. Argentina leh Spain an innuai hma chiah a an lak a ni. Messi hian a thiante chu a ko khawm a, thu eng emaw a sawi chu a hnuah a lar ta chiam a ni. Thil dang zawng zawng theihnghilh vek rawh u tih hi mi zawng zawngin an ngaihtuah ber chu ni ta a ni. Captain dang lakah chuan hetiang ang hunah tawh hi chuan thil ropui tak an beiseiin ka ring a, thuphur awm tak an career-a inkhel ropui ber tur atan an phurna tichhuak theitu tur thil a ni tlangpui thin a ni. Mahse, chutiang lam chu ni hauh lo mai a. Mi tam tak sawi danin a thusawi kha a thlum lo viau a ni. Messi khan a thiante chu rilru muang taka awm turin a ngen a, khelmuala an luh hma lawk pawh khan pawn lam thil te lakah inthiar fihlim turin a fuih zui bawk a ni. Thlirtu tam tak tan chuan kha a awki kha a dik lo zawng pawhin a ngaih theih awm e. A thin ur lova a phur bawk hek lo. Thil engemaw chawk tho lova Tizia awm tur ang zawngin a lang hial zawk a ni. A hun a sawi hun lah khatiang kha a nih vangin mi tam tak tan chuan an team ah hian inhngirhnghona en ei loh pawn pawn lam atanga tibuaitu engemaw tak awm ang maiin a ngaih thei awm e. Final an khelh hma khan Spain player te thu vawrh avangin Argentina camp chhungah hian buaina a awm tih report a awm a. Chu buaina chuan tournament sang bera an inkhelh hma khan player te a tibuai hle tih report a ni bawk a ni. He thu hi a dik tak tak a nih chuan thil dang zawng zawng theihnghilh vek rawh u tih thu hi thuruk ang ni lovin captain pakhatin an inkhelh hma lawkah An rilru tibuaitute hliah khuh a tumna ang zawkin a chhiar theih bawk a ni. He final hi a mal chauha thleng a ni lova, teamwork a ni tih kan hriat kha. He tournament pumpui hi conspiracy thuthang hian a hual chhuak vek a ni. Argentina lam tan zawk anga thil kalpui a nih hrim hrim dan te chu knockout round hmaa referee leh var thuthlukna inhnialna atang te khanin mi tam takin ngaihdan an nei chho tawh a. He World Cup-a viral clip engemaw zat chu a hnuah phuahchawp a ni tih hriat chhuah a ni leh bawk a. Chung zingah chuan Messi-a'n inhliam anga a insiam rem lai tarlan AI generated video leh player dangte sawi miah loh thu an fawmkhawm te pawh a tel a ni. Chuvangin heng thil hrang hrang te hi a hmaah a lo awm tawh vangin mi tam tak chuanin thil eng emaw ropui zawk hmuh tum sa ranna an nei tlat tawh a ni. Hei hianin theory hrang hrang a rawn siam leh bawk a. A lehlamah chuan World Cup final tawt taka inkhelh hma captain pakhatin hlauhthawnna leh pawn lam thuthang a lo thununna mai a ni a, chumi piah lam thil a awm lo. Mahse a lehlam thungah chuan chhung lama inhngirhnghona te, rilru lak kawi tumna te leh thil engemaw thleng awm anga ngaihna te thlengin rilruah chuan a awm thei tho bawk awm e. Nimahsela tuna kan sawi hrang hrang te hi a finfiahna chiang tak erawh awm lova rindan hrang hrang te pawh a ni thei bawk a ni. Hei hi clip tawi te pakhat leh phiarukna thuthang ri chho nuai nuai sa lo thlun zawm chawpna mai a ni a. Messi-a hian heng thuthang tam takin an team te a tihbuai avanga inkhelh hma lawka an rilru lak pen tumna chu tihziaawm tuma he thu hi sawi a ni mai thei a. A ni lo vek pawhin thil thleng tak tak anmahni inkarah te pawh a awm te pawh a ni mahna le. A chhanna tak tak erawh chu tunnel chhunga awmte chauh khan an hre thung a ni. Thil chiang tak pakhat chu he chanchinah hian Captain-in a thiante a fuihna a nihna piah lam chu engmah fiah a awm lo a ni. Chumi piah lam zawng chu rinhlelhna piah lamah thuthang. Belhchian dawn lo te pawh a awm thei tho bawk a ni. Hemi chungchangah hi chuan thu chiang tak kan sawi thei lo va. Amaherawhchu Argentina team te ah hian thil engmawni tak thleng chu a awm tih heta tang hian kan hriat ngei ka ring. Argentina kum 2026 World Cup final ah Spain lakah 1-0 a an tlawm hnuin Lionel Messi-a thu post hmasa ber chu lungchhiatna, hnehna changtu zahna leh an ram tana chhuan awmna thu a rawn keng tel thung a ni. Tiang hian Instagram lamah chuan post a siam a, an chak lo chu pawi a tihzia leh an hlawhtlinna erawh hlu a tih thung thu a rawn tarlang a ni. Na ka ti hle mai a, he hliam dam nan hian hun a la duh deuh dawn a ni. Mahse thil tha zawng zawng pawh kha ka vawng reng dawn a, kan game hrang hrang keimahni tana thlak danglam, khelmuala theihtawp kan chhuahna te kha kan rilrua kan vawng reng tawh dawn a ni. Tun dinhmunah chuan kan thil tawn hi hriatthiam a la harsa rih a, mahse he group hi a zawnin World Cup final-ah vawi hnih a thleng thei a ni. In message leh duhsakna zawng zawngah khan thinlung takin lawmthu ka sawi e. Ram pum angin kan inpum khat leh thei a, Argentine kan ni hi a chhuanawm takzet. Spain pawhin hnehna an chan avangin ka lawmpui bawk a ni tiin Messi chuan Instagram lamah post a rawn siam ve leh bawk a, a thu post hi mi tam tak amah ngaisangtute chuan hetiang zawnga post a siam avang hian an ngaihsan leh zual phah bawk a, tin chak lo a thiam piah lamah chak te pawh a thiam tho bawk a, Messi hi mihring mihrinna min ngaitlawm tak a ni a, chuvangin khawvel mipui ngaihsan a hlawh leh zual bawk a ni. Tin, hei bakah hian thil dang pakhat mi tam takin an ngaihmawh leh a awm a, chu chu kan tarlang leh lawk dawn a ni. Spain lamin kum 2026 FIFA World Cup no mawi an chawi lai khan Argentina players ten an hnungchhawn tlat a, he thil hian khawvel pumah inhnialna leh sawiselna nasa tak a chawk chhuak mek a ni. MetLife Stadium-a final khelhnaah khan Spain hian extra time-ah 1-0 in Argentina hi an hneh a, inkhelh zawh hnu hian Thil thleng engmaw zat a awm zui. Argentina players te hian silver medal an dawn zawh khan hlim taka Spain lamin trophy an chawi lai thlir lovin lehlam hawiin an hnungchhawn tlat mai a, anmahni tantu fans te lam hawiin an ding ta zawk a ni. Spain lamin Argentina medal la tur kha guard of honour siamin an lo chawi mawi a, mahse Mahse Argentina lam erawh chuan an hnungchhawn zui tak daih avangin infiamna zahawmna sportmanship tlachham tiin mi tam takin an sawisel nasa bawk. Trophy hlan hma hian inkhelh zawh rualin tual chhungah buaina lian tham tak a chhuak zui bawk a, Tichuan FIFA pawhin hremna an chungchangah hian an ngaihtuah mek bawk a, engtiangin nge an chungah hian hremna an lek kawh dawn tih chu video dangah kan rawn tarlang leh dawn nia. Aw le khang te kha tun tum video a FIFA World Cup 2026 final a thil thleng hrang hrang kan tarlan theih te chu ni e.